Ole tun tuma hianin thil ho deuh anga lang si thiat lo ve thei deuh mai kan soidawna chu thlalak kan hai a emaw video kan hai ta en leh dan kan thiam thin lo ani a ho ang rangin a lang khawp mai mahse thiat lo ve thei deuh mai ania chumi ani wang chuanin he video hi ka rawn siam ani tin ka phone hman hi Redmi Note 5 ania phone model dang nen chuin ati dan che chuin ang lo mai thiam mahse in du ni chu in hriat du ni chuan emaw ai mil lo ani chuanin comment section a lo seula hi in hril dan kan ngai tua zel do neu masaba jong gallery in kal taila gallery a hian kala thlalak kan hai chinang WhatsApp image etami hai sinila anuai tanga anuai hian kan hmuanga height hi khan thlalak kha kan height ta khami kan en le dong khanin poi ve thei deuh mai ania ta voi khat kan bek anga hemi ya hianin itian thlalak khoi lai zona po hianin kan hmetanga kan slide thla ang thla me lo kan hmetanga kan slide thlang ma se folder a hian chawng me tor lo tur ania kan hmetanga kan slide thla ang hei alang thei lowa screen recorder ka hman awangin alang thei lowa security ani awangin alang thei lowa chuwang chuan in lo try mai dawn ni hetian in pul thla ang thla me lovin chuanin aloin unlock mai ang ole khate jong khania tun tuma kan video te he channel hi try ti ni chuan khongai min lo like share in min lo subscribe sakwe don nia